tlangwal pakhat ni kho hrelo om chu lo harin ani hi yoji itadori ni in ahma chuan gojo chu lo om ve boka ani chu yotan dan ru ma thau khan lo omin akut te chu che theilo tura phuar be vekania zinga chuan yoji chuan phone chu mangin apu damdoina om chu nurse te hna chuan a that le that lo chu zota nurse pakhat chuan puita dori itupa yoji in lo call chi ai I that le that lo hre turin ati rual chuan ita dori chu lo vin thlarin enga tinge phone atang mai mai min lo biaka tuma hetaron kalin miron ngei ven ro se alo tuar tuara tlangwal pakhat lo langin ani hi Megumi Fushiguro ni in address atang chuan Jujutsu Hayami ani ti chu kan hre theya ahma bom chu en wangin a han honga ma se engma chu lo om lo abul vel te chu a han en le thuak thuaka engma po chu a mu chuang lo ani chuan phone chu mangin boma chuan engma om lo thu chu soya tuin emo athil lak tum chu an lo lak khalani school lo langin room pakhata chuan Sasaki Iguchi le Itadori te chu an lo in khunga an thian thum chuan game chu lo khelin an hlim khop maya an ni hi account club an ni a an president chu a lo lu deuh thuta Itadori chuan enge ni ta pu ber a lo ti vat bok zirlai om mai le activity nei thalo tak tak an om ve a chung zinga chuan intel ve ni Sasaki chuan le khabu chu ron phorin an du thu sam angei chuan an president chuan enge ni chu aron zot ngala an rugby field chu hun rei tak man lowin a lo om to a chan po anin khel lai te chuan goal ban te chu lo in khong ri in lei hnuai atang chuan omak tak te chu lo chuak thina a hnuwa an field coach chu lo lut ve le in Itadori chu ramtana fe chuak ve tur chuan atia Itadori chuan voi engzat nge topsan tura ka ti don che alo ti ve ya an coach chuan ani kanin tumanga ka chak lo zok ani chuan kalo ban san don nia atia zan lama thil zong tupa Megumi kha lo lang ve le in ahma loka chuan khar chu hmuwa engtin ma ti lo chuan en liam ringota a thil zong lai chu a poimo zok ani nge yang Itadori le an coach kha lo in ti siak to in an coach chuan deng ma sa in metar som pariat jeta hla chu adenga Itadori den di chu ni veta alungkeng dana ringot po chuan mi te chuan an lo nui zat ngang mai Itadori chuan deng pa ngai deng telo chuan avom chuan avoma golban po chu a soi vek metar som ni pathum zeta thui ni in hei hi world record ani an coach maktilu tuk chuan Itadori thilvom chu a en tangoi ngoya chet po chu a che som thei to lo Megumi po chuan lo en ve rangin khars power mang si lawa chuan a chak khop mai tui motak chu ani don so atiril ruwa Itadori chu damdo ina apu muturin akal dona Megumi chu chak takaron tlan pelin Megumi chuan khars power chak tak chu a feel theya auding tumin zui ma se vai voi ai ranga chakin tlana apu ta tur chuan pangpar chu leya apu bulawa thleng chuan apu chuan enge moi hriata nang hi pangpar miron le sak ve ji ani alo la tivin zui apu chu phun charchara ma se Itadori chuan enga te waka ngai lo ngaya nei to ni che kang chu pangpara rem fel mol lai chuan apu chuan yoji nang hi midang aya chak jok le thil ti thei jok inia ma se chu I chakna chu midang tran puina ni mang turani I thei anga tam tran puyang che ti ina fuya chu thua hril zo hnu lok chuan Itadori chu a boral zui ngala yoji chuan apu boral thu chu nar che chu a hrila a hnuwa lekha poimo ang te chu han ti fel le a Megumi chuan yoji chu damdo in thleng chuan a lo zuya ka thil engemaw ila tlatin ka hria atia Megumi chuan a thil zong thalak chu yoji chu hmuwa yoji chuan a thil zong chu a lo lak sak ngeya yoji chuan enga te waka lo ngai lowa thil lak chu thil engemaw mai maya a lo ngaya nima se la chu thil engemaw mai ni lowa chu thil wang chuan mi tam takin an nun na an chan pha towa chu lowa midang kuta midik lo kuta a omani vai chuan chian na rap thlak taka thleng thei ni yoji chuan a thil lo lak chu Megumi chu peleta Megumi in a han hong chuan a chunga chuan engma chu lo om to lo Megumi chuan a chunga mi kha engtin ngein lo tia khoya nge om ti in a han zot wata yoji chuan ngei tua wangin a thian ten an lak thu chu soya Megumi chuan tuna chuan an thi lo pon a teu to viawang atia Sasaki le Iguchi chuan an thil char chu room pakhata chuan an lo thut puya Iguchi chuan light off han tuma Sasaki chuan phal lowin bati nen hian ati hla om lo matia an thil char chu Sasaki chuan a khewa kheuta ka chuan a kheu honga a in tuam na chu muang chang chuan a kheu zela chu thil chu ku zung tang uluk taka tuam hi lo ni ya ku zung tang pa ngai tak tak ni in a hnu loka bati po chu a lo thizuya an om na chu lo hing deuh thutin Sasaki chuan ku zung tang chu hum bet ngal muang chang in an chung lama chuan khars pakhat chu a lo lang zui boka
migumi le yoji te pon chutlam chu lo pan ve in a hlom thei zia chu a hril phei mol mola anni chuan school chu wathengin cars energy tam tak chuan school chu lo lu khat to a yoji chuan zui ve chu tumin migumi chuan heta hian lo omro ati deuh tlata in chunga chuan sasaki chu biru in thompo chu chuangam to lowa cars pakhat chu abul hnaya chuan a ron kala amma chuan iguchi chu lo kalin alu chu cars pakhat chuan lo hmuam meka ani po chu cars pakhat chuan lo manzuya megumi chu chak taka ron tlan lutin amma taka chuan cars pakhat chu lo oma ani chuan shikigami white and black dog technique chu ron hmanga a power hi ten shadow technique ni in hand to hand combat ania beng thek thek ati piangin ramsa ti chuak theini pon lama chuan yoji chuan apu chu lo ngai to letin aboral hma chi asoi I thei anga tam mi tran puyang se ati chu a hre chuaka megumi te po hmalam lo pan ve zelin an hma cars lo te po chu an da thazui zela atopa cars lian tak pakhat chu hmu in iguchi chu lo ein sasaki chu lo man bet boka megumi chuan che than lak dan tur mai chu hrelo angai tua lai tak chuan yoji itadori chu tukvera tang chuan lo zuang luta ani chuan chu cars chu ron hnek out thotin a thian te phani chu cars kuta tang chuan la chuak ngala chu cars chet le hma chuan megumi chu lo che in cars chu ron thata yoji chuan megumi chu ku zung tang pe ka tum lai takin chunglam atangin kutlian tak chuan chu thil chu ron ban pui ve a megumi chuan itadori channa lama cars lian tak chuan ama chu man pha beng thek thek power hmang tum hmal ma se cars chuan bang chu na tak chuan a tautira chutia in hliam awang chuan aram sa siam pahnih te po chuan bozuya school chu eng deuh zok zokin megumi chu aron ko phei pot mai cars po chuan aron zui ve hala theile theilo chuan a power chu hmang chu tuma ma se itadori chuan chu cars chu lo ti buaya mihring pa ngai tan sual ve ngo chi ani lo nia thilpa ngai po ni lo kha inun na ina tor pha don nia tlan chejok mai ro mihring pa ngai tan cars te hi sual ngo chi ani lowa nima sela yoji heroin chu cars chu atei thei phiana han khoi fu ve bok ma se kutpa ngai chi hmang ani wang chuan cars chu adam le ngal zel cars chuan a hnuwa chuan man betin kuzung tang chu yoji chuan a se beta megumi chuan kha thil kha e reng reng suang che alo ti zui ve zata yoji chuan cars power ka hmang theina turani chuan ka e jok mai nge atia megumi chuan ti reng reng su alo ti ma se yoji chuan chu kuzung tang chu a e luya cars kuta tang chuan itadori chu tal chuak ngala cars chuan chak takin alo panding le ngal ma se avoi khat veya chu cars chu apuak dar ta veka a mele lo lang chuan yoji chu ani ta hau lo mai ani chu ring takaron nuin awahan nuam te kel em khonge mi puite po hi an om veka nula te po hi khoya nge ti ina korte chu pot thler zuya megumi chuan he thil hi a thalo tak zetani special grade cars chak tak chu ron chuak ta ni hi ma se du angot chuan om theilo chung lama tangin itadori chuan nangkha ka taksai hmangania miron pelet vat ro ani chuan he thil chu karin phak ba kani tlat maya megumi chuan baitur chuan a in ring hala ma se ata tu te chu re in yoji pa ngaya chuan a ron let le a itadori la chuan doctor hmumin phal sakem ati hu le ngal megumi hnunga chuan gojo chu alo langa gojo chuan I thil zong chui hmuta ematia yoji chuan kati palutuk kalau e palda ya tia gojo chuan tak takem ni awamak omve o ikwate ti thalawe mi thil ei chuan atia yoji chuan engma har satna mi siam lo chu nia gojo chu a han injimar te te a second somvel kan nga ka nga itaksa chu lo in thak le ama yang atia megumi chu a thil lei chu keng tira lo e rumi aswang che atui te mai nia la ti zui chuta gojo soi ang che chuan yoji taksa chu lo in thak le a nima sela gojo chuan ani chu lo thut bet mi a thinrim tak chuan gojo chu sual ngala gojo chu lo in ti bau zung zung in kazir line min en rengania ingvain nge kain so lo te lu lang hreta che atia gojo chuan ani chu na tak chuan hnung lama chuan a hnek phaya chaktaka gojo lam chu panin ani chuan na tak chuan gojo chu an ham le a athok thaviau moti line gojo chu engtin ma chuan a lo om lowa te na tanga number chu lo chiar thla in alung phu chu ati top sak thuta yoji chu ani na pa ngai chuan a lo let le a gojo chuan ni kho hrelo chuan a siama gojo chuan khati khan thil om je chu I hre thiam chi ang te ro atia